Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Lalpa ngakro kanun manral tak te kha ka chui kir thina chuta ka zir chua lian ber pakhat chu pathian thu zom la thil lo thleng tur zong zong akuta ngat vekro ti hi ni chumi data chuan pathian hun tiam ngakro ti hi ring tu te kanin ngana tur ania pathian in eng thil nge ti tura min du kan hria eng huna nge ti kan hriat tel apoimo em lalpan eng ti tur po in min ko sela a hun tiam kan ngak thei ani phot chuan kan ke pen aswal ngai lawang amma ero chu lalpa hian a hun tiam hi fia takin min hriat tir vek kher lova do theina kan nei ero angai em thungani ama ngai chang lova ke kan lo pen ve rongot hian kan dai sual thina mihring thinlunga kan du dan ain a du dan le a hun tiam chu aro pui zo ka wangin kan ngai chang thin turani sam somni pasari chang som palia khan lalpa chu ngak reng ro chak takin omla i thinlung chu in ti huai ro se ani lalpa chu ngak reng ro ti thu kan muwa mihring ril ru hi a man mo em a engkim ma hi thlengal zung turin kan du thina pathian ngak tura do theina kan tlak cham chang a om fo thin ringtu tenuna lalpa nga theina hi apoimo em a han ngai tua mai chuan thil har sa tak po nin alang lo nima sela thil har sa le khir tak ani chang om thin ke nge po hian kanuna pathian hun tiam nga thei apoimo zia hi kalau shanon fo to a voi khachu motor le tumin ka in bu saya pathian hena ka thlen chuan la lei ri lo tura hriat tirna ka dong tlat maya a eng po ni sela a hmuna te kalin ka du zong motor chu kan en ve re teang tin kar zorna dorlam chu ka pan ta thawa ka o zong tak mai chu ka hmu fu ta hlau maya a chunga chon kan thuvel china a tha ka ti em maya chuti lai tak chuan pathian hna ka tong traya ka dil le ta a angai ang bokin la lei ri su ti thu alo thleng le ta lungnur ang reng takin dor chu ka chhuwa san ta ni chumi hnu loka chon ka thian pa pakhathian motor lei ka tum le tum lo thu min zota ka tum thu le ka du zong tak hual sa po ka nei tho thu te po kan hrila nima sela pathian in huna tia chuan kala lei ve ma yang ti in ka in hne mani chumi ni atanga ni thum ni ya chuan kadak boma hian kar len tur chek ka dong tanol maya amak ka ti ema ka hual sa aya tha le man to ka lei thei ta ni chu pathian hun tiam ka nga shram awang chawin ka du zong ai tha le ro pui min pe ti ka hri ani atlanta karon kaltir khan chena tur ka hmu mai lo wangin ka thian paina ka thlenga pathian in hun alati lo chung khan in lu atur ka hmu chun chu ka befel ta a in noya tuetling the ni chuanin ka lu adu lo thu ka soiloka chuta chuan zana chuan na satakin roron sur ta a in noi zonga chuan tui chu atling ta pung maya ka du lo zong in thil alo thleng ta a nima sela chu pathian du lo zong ani ti ka hria a du lo zong in ma ka lo la a lalpan min chan chuak ani ti ka hata ani chum hnu loka chuan in lu tur thatak ka hmuzui mai boka pathian thutiam hi a tha ani mai lova a fam kim vekani engkim fia takin a hreveka hun kal to le kan man mek te hun lo la om tur ten en lam hian a hra chiang ema kan ma mole du zong te kan ta na thaber tur te hi lalpan a hrevekani chuwangin pathian hun tiam kan nga hian kan kal sual ngai don lo ti hi kan hrengreng turani thuthluk na kan siam don rengin pathian du danin kan kalem ti hi kanin zo non fo apoimo a man hmolu tukle pathian ngai chang lek lowa kan lokal hian kan ti sual fo thin
mihring ril ru man mo tak pathian hun tiam ngak zo lo wa thu thluk na lian tham tak siam thin an oma chu chuan ngong thalo tak anei thin pathian o hi fia takin kan shreng kher lo mai thei nima sela uluk tak kan ngai tu anga ya chet hun diklo a om ti hi kan hriat anga ya ni samsom ni pasari chang som palia chuan lalpa chu ngak reng ro chak takin omla i thin lung chu in ti huai ro se ani lalpa chu ngak reng ro tia kan hmuah hian lalpa ngak turin voi ni lai min hrila tin lalpa ngak tur hian huai sen na le chakna kan ma mo zia chiang takin a lang bawk ani pathian tharau thiang hlimin a chan chuak to che ani chuan chan nein inuna hmun a chang to a keima ni main kan tana thatur thuthluk na kan siam theilo ti hi lalpa na hria kha tharau thiang hlim kha inun kong ko mu tur chele ikal zel dan tur hriat tir tur chein nangma alo cheng ani thil dik tak ti zel thei turin tharau thiang hlimin min zir tir thin kan in ti huai apoimo a chak tak kan ompo atrul lalpan a hun ala thleng lo ti min hriat tir chang hian kan du zong ngoi po ni se ala hun ri lowe lo ti ve thei turin chak tak kan omangai ni pathian in ngak ri tura min hriat tir chang hian enge kan ngai tuanga engtin nge kan lo don son thin mi then khat chuan mania lo chin fel zung kan du thina pathian o ngai tha mai kan ching thin lalpan ngak tura min ti ani chuan kan ngak mai anga kalzel dan tur min ko mu hun kan ngai chang tur ani pathian o hriat hi a har sa ema mi tam takin kan du dana kal turin chuan lam kan mang thin ma sering tu chuan pathian o ngai thak dan kan zir tur ani kan nuna har satna le boina alo thleng kher lo ani poin kan ni tin hun man na te thil te tham tak a te po hian pathian o hre thei tura kan in zir ve anga ya ngai thak dan kan thiam apoimo em ani pathian o ngai thak dan thiama a hun tiam ngak tura min hril hun nga thei hi pathian thulai mu apoimo berani ringtu te hi lalpan kan kong min ko mu tur thu le kan trong trai te min chan tur thu min tiama chu wang chuan pathian hne na tanga hriat tir na fia tak kan don ma lo chuan chel tak le do thei tak alo nga mai hi kan ta na tha ani sam somni pasari thuwa khan chak takin omla tia min hril hian chan tha tak anei ti kan ngai tu ngaim achang chuan pathian hun tiam nga thlen hi ar sa ema kan che ve lami ten min lo tur ve reng lai phei chuan a har sa le zual thin midangin min nor na awang chawin sumle pai kan nei lo te pathian du dan ani le ni lo te po hi kan da poimo lo thina chu chuan min ti che thin tuna hian ka du zonga piang hi ka nei ngal vek hi atul kherem pathian chuan min mangaya khoi mun po hi afan chua veka wangin min hre chiang ema voile naktu ka po kan tana thaber tur hi ashria kong min ko mu hun hi do thei taka kan lo nga thei hi apoimo ema tuna le nakin hunatan kan chunga thil thaber a thlen tir don awangin apoimo ber chu lalpa min kai hruai du na kong lo ngai chana lo ngai poimo hi ni kan soita kan khan kan ril ruwa tur tu le min nor tu kan nei lo lai te ni tin mai mol mang taka hun kan man lai te hian pathian o ngai thak dan kan zira poimo tak zetani pathian hun tiam ngak tur hian thil poimo tak taka oma ahma sabera chuan ama kan rin ngam na hi ni pathian hun tiam hi keini mihring te du dan a in a thazok ani ti rin na te kan hriat velo tam tak hi ani chuan a hreveka a hun tiam chu eng tika ma asual ngai lo ani ti rin na te hi kan nei atul tak zeta a rem ti na le a kai hruaina kan hmu ma chuan a hun ruat lo thleng tur do the tak kan lo nga mai hi ama kan rin na tilang chiang tu ani thin lalpa
kan tan thil tha chau min du sak tu ani ti ring tur te hian rin na chak tak nei angai thina thu thu na kan siam ma in pathian hun ruat kan ringa mem ti hi kan ngai tu chian apoimo em ani mitam takin pathian hun ruat chu eng tinge kan hriat thayang tin min zo thina mathai bung sari chang saria khan dil ro ti chuan an peng cheu zong ro ti chuan in muang kik ro ti chuan an hon sakang cheu ti ziak kan hmuwa pathian hun ruat hrethiam tur po hian adila kan dil ve phot te hi ngaya min hriat tir turin kan pathian chu ein pe reng ani suala ila om renga athuoina ila tla cham ani ero chuan itan pathian o hriat a har sa ang nangma le chung ko tan thil thaber idua thuthluk na dik isiam du ani chuan pathian ngak tur hian rin na inei angai ni lalpa rin chan kan ti hian kan du zong le be sei ang takin engkim alo thleng vek don lo a hun taka lalpa kan du dan le ama rem ti nang in engkim min pedon ani ti hi kan rin angaya chu lalpa kan rin chan dan tur dik takani thuthluk na lian tham tak isiam atul hun alo omang chunga chuan pathian ngak thei turin rin na inayem mani theu kan loin en fi don nia kan pathian tan thil har sa eng ma a om lova kan che vela thil thleng le eng kim mai hi athunun na hnuaya om ania mihring te hian man mo taka kan chet lo chuan thila kal sual mai ang ti hi kan hlau thin nima sela lalpan ngak turamin ti phot chuan eng kim thunun tu hian engma akal sual tir don lo ti hi kan rin angai ni pathian thil ti theina le mangai na san zia te afin na le hriat na zau zia te hi kan hriat chian phot chuan a hun tiam kan nga awangin eng thilma kan chan ngai don lo ani ti hi kan hret reng turani idu zong tak idil ngoya lalpan apelo che ani chuan kha thil kha imamo loemo itan atangkai loemo athalo ti na ani lalpa hi kan ring tak zetem ahun tiam ngak turin rin nakanayem ti hi kanin zot non fo turani pathian hun tiam ngak tura thil poimo dangle chu do theina hi ania sam somthum pasari na thuwa in tilungai du su ti in voi thum lai min hrila pathian hnen na kan thlen mai thei thil te ani chuan keima ni lam kan lo in ti lungai ve chiam hi tru lo ti na ni pathian in min hmangai ni ti kan ring veka min hmangai wangin kan tan thatur zelin min kai hruaya min tran pui thin ti po kan ring pathian thatna le felna kan hre chiang ani phot chuan keini a hmangai te ta na thil thaber adu zia kan hri anga a hun le hmuna kan ti dur dik tak hi min ko mu zel don ani ti kan ringam turani pathian hun tiam hi a thabera kan ta na thil thaber du tu ani ti kan rin chuan ama ngak turin karil ru ka thunun thei don ti nani pathian ka nga awang hian tu man ka hun kan khoral mai ti nani lova mal somna alo thlenna tur hun kan siam zo kani zol nei samuelan israel lalni tura davida hriak athi lai khan tleirol no pangte alania laldin mun aluam meu ero kha chon kumsom pahni nulam dai ani kumsom pahni chung chu arei ngat khopang nima sela pathian in athutiam ati hlotlin na hun atana thaber ani ti ashiata pathian hun tiam hi afelin afam kim ani kantia kemani du hun ain pathian du hun ngak thei turin kan in pe tak zetem do thei taka kan nga thei apoimo a chu do thei taka thil kan nga thei na po chu pathian thil pe kani pathian thutiam ngak thei tur chuan huai sen na kan nei tul hleya Joshua bung khat changa khan Joshua hena idam chung zong tuma rengin an chel lovang che Mosian hena ka omang khan in hena po ka om ve do ne ka ti thlon lovang chia kalpo ka kalsan top lovang che
tak le huai takin omro hlau su la zam hek su lalpa i pathian chu ikal na pia ngan i hne na a om zel don alom ti in lalpan thua soya pathian in a hun tiam min la hriat tir si lo la hian kan ma kan du zong le mamo zong tak thil alo thleng thina chu tiang huna chuan lo nar turin huai sen na kan mamo thin voi kha chu min du sak em tu pakhat hian ram min pe ka tuma chu mai ni lovin a thlon vekin chen na in tur min sak sak adu ani thil pek hlut tak ani awangin kalom em a pathian in mal min somani hi ka tia ka phur ve khop mai pathian hne na ka tong traya hetiang thil pek ro puilu tu khilak lo chan tur a omem ti ril ru puchungin pathian ka dor ani nima sela lalpan ka thinlung zo na chu adik lo zia min hriat tir ta a ka du zong le rem ti zong ani em ti hi zo na tur zok ani ti in min hril fia ta ni pathian hne na arem ti zong ani le ni lo kan zot le a ka be sei lo lutukin arem ti zong alo ni hau lo mai thil pek hlutak ania tha hle mai ma se karem ruat na le ka du dan ani tlat lo ti in ramzau tak le in nuam tak ka nei theina tur thil pek chu nar turin min on hriat tir ta ani chu dik tak chuan chu tiang ro hlumin pek tum tu hne na ka du lo thu han soi mai po chu thil hu phur om tak ania karin lok ange nge in alo hra thiam lo na samai alungoi lo hle nge ni ka hring nun ka hman liam tak a khan pathian in ti tura min du hi min hriat tir ani phat chuan ati tak taka kan zom nge atul ani ti ka hranon fo thin tin pathian thu pek chu hria ka hriat thiam lo chang po nei ve thin mai la mi hring te hian a chan kan zon chuak kher atul lem lo a chang chuan thu min pek chan min hriat tira min hriat tir lo ani poin a thu pek anga om mai hi kan ti tur ani kan tana rem ruat na thazok alo thlen theinan a o kan ngai thlaka adu dan kan zom mai hi a him berani pathian in kan tana arua man na ngak chuak tur chuan rin na do theina le huai sen na kan mamo em ani thil tam tak hi chu pathian rem ruat angin alang ve thina amal som na niangai mai thei thil te po kan ma hian alo thleng fo thin a hun tiam ala thleng lova adu zong anilo ti min hriat tir hian a chan min hriat tir kher hi atul atilova a thu oi turin kan ril ru kan siam theim ti hi min en chin atum ber zok chu ani mi tam tak chu an hna pathian thu pek alo thlen changin chan thatak phutin pathian an kar thina a chana that em awanga pathian thu oi tur kan nilova pathian ani awang zokin a thu kan oi tur ani ring tu te hian kong eng kima pathian tran puina kan ma mo thina anin hun atilo chunga kan ti lui chang hian a hong thalo tak har sat na le boina lo thleng ta se keima ni main kan paltlang theidon chuang lo a thu kan oi lo awang kan boina khan a topa chuan pathian tran puina kan ngen le don ani thil engemaw kan du em ani poin pathian hne na kan thlenanga uluk taka o ngai thla in adu dan ngai chang thin apoimo em ani thuthluk na eng poi siam donin thil ho te a poni sela pathian o ngai thak masak hi kan ziranga ya chu kan ni tin nuna a be tlat to chuan thil lian tham taka pathian o ngai thak dan kan lo thiam to thin thuthluk na then khathi chu thak danglam thei le siam that thei an ni to thin lo awangin kan fim khur apoimo em ani nupui pasal nei fu lo tam tak mitui ne na hun mang thin te ka mu fowa pathian o ngai thak na chang shelawa ma ni du dana kan kalpui na sat lutuk awang hian chung thil te chu an chunga lo thleng thin ani chung mi te chuan lam lian ber chu kanin nei chuan ka siam that thei ka ring ani ti hian tlang pui thu in an chuan lam thin pathian o kan ngai chan du lova a thu kan zom du lo chuan mi hring te hian engma kan siam tha thei lo ti hi kan hriat apoimo tak zet ani
achang chuan pathian hun tiam hi tlai deuh angin lang thin ma se kan tan a thaber ani pathian hun tiam ngak tur chuan chelna po kan mamo thin kan chung kwale thian ten min norna awangte kan che vela thil thlenga wangte in pathian hun tiam ngak tur hian chel taka kan tor atul chang om thina achang chuan thil thleng te kan thlira adik thup mai nin kan hre thina pathian o ngak manglova bo mai kan tum thin nima sela kan chung rila tharau thiang hlimin min hriat tira kan ti lo tur te hi min hmu fia tir thina chu tak chu kan lo ngai thak vat atrulani enga ma ngai lova pathian thu kan zom du lo zel chuan tharau in min hriat tir na o hi hei alo zoi tial thina atopa phe chuan tharau thiang hlim o hre thei mi lovin nun kan hmang thina ni chu wangin kan bul ve lami ten min nor fo ma se pathian o hre thei tur le a hun tiam ngak thleng thei tur hian kan in ti chel apoimo em ani pathian hun tiam ngak thei tur chuan chakna kan nei atul bok lalpan remati ma chuan che chuak lo tur le thuthluk na la siam ri lo tur te hian min ti chak thina chu chakna min pe thei tu chu ama pathian engkim ti thei hi ani a hnena chakna kan dil fo tur ani a thu oi tur le adu dan zom tur po in atran puina tho kan mamo a hnena dil na kan thlen thinang midang ten apoilo ti in pathian hun tiam ngak lo turin min norma sela athu tiam thak ngai lo pathian hian kan tana a hun tiam hi a thak dang lam pha don lova mishing thu soi ring tak a in tharau thiang hlimin zoi te amin hriat tir na o hi kan ngai thazok turani atul top khoka lo chuan pathian o hi ring tak le na takin alo thleng kher lova zoi te in kan thin lunga thu soi thin na taka alo thlen hun hi mishing te tan a hlo om em awangin zoi te thu soila hian kan ngai thak uluk hle angai ni ato bera chuan midang te thu soi le ngai dan te an thuron thatak tak te hi thale ma sela pathian thu oina apoimo berawangin mi thu soi zong khachu chel tak kan lo tor ve mai angaya midang te thu soi a in pathian thu kan oi turania chu kan thang tur ani voin nia kan thu soi hi ngai thaliam mai lova vong reng turin ka du chewa khovel hi buaina khat ani awangin buaina in to lo nan in veng phim khurang cheu tin mitam takin thuron min la pedon chawa kan nun dan tur ta thlengin an du zong an soi thinang kan ti tur le ti lo tur te po hril tu kan tong fo in karing chu tiang zong kara chuan pathian o chau hi kan ngai thak tur le kan rin tur om chuna ni a pathian ngak thei tur le a o ngai tha tur chuan rin na do thei na huai sen na tumru na chakna le chelna kan momo ani pathian in ti tur min ko mu ma chuan do thei takalo nga veng ma hi kan ta na thaber an nulama thil lo thleng tura boilovin pathian thu kan zomanga kan om dan tura ruam man na le adu dan kan hriat thei ma chu kan lo ngak don ani thil sual le thalo tak ti turin pathian in thu min pengai lova adu dan le ruam man na hi pelin ti tur min tuk don lo pathian du dan ke pen mai hi kan ta na him bera a tha in a fing ber bok kan hlim na tur le kan hlo tlin theina tur kong ani awangin adu dan kong hi kan zo nge tur ani a pathian du dan kan zoma wang hian thil tam tak kan hlo nge yang nima sela chung kan hlo tak te chu kan tan thalo tur le tangkai lo te an lo di thina kan mamo tak kan nei theina tur zokin pathian thu kan oi trulani midang te thu soi ain pathian o kan ngai tha anga a hun tiam ngakin ke kan pen anga min kai hruai danang zelin thu thluk na kan siam bokanga chu chau chu kan ta na kong om chunani mani theu loin enila thu thluk na isiam ma in pathian o ingai chang ma sa thin nge kum tam tak ini to awang main nangma maya I thu thluk na chu adik ber ni in ngai thin idu na kong zo
iman mo awangin pathian ne na tong tra I thei ngil thinem khovel sual taka kan chenga pathian laka helna le thuoi lo na akhat mihring tenen kan cheng za a chuwangin pathian thu oya a o ngai thak le adu dana ke pen hi ring tu te tan anun na kong om chun ania ti chuan lalpan ha tho kan muzel don ani kan sual na te thu pha choin lalpan ne na in pumpe kila a o kan thre theyang kan la suang tu ngai reng reng lo thil tha zong zong hi kan tan arua man sa veka a hne na kan in pumpe ka ama kan rina a thu kan oi chuan kan nun hi a tha zong in min thlak dang lam sak nge nge yang khoi hmuna pom la pathian hne na loin hlan thar la ima mo zong zong shatu le I kong ko mu tiam tu che pathian nung nen ni tin ke pen turin loin buat sayang che lalpana thu mal som ro se